khua chu na takin aron in soi thuta thli po aron tle tel atia chuan mi ta chuan lir nging ani an ringa chumin hu chuan leya thil aron la deuh pop hian an ria huana bong tlalai chu alai taka aron phel phoka chu thil chuan del chu abar khai hle amit vaiam ni akut nge ya chu bong thi sen banga kai ava khoi ma chuan a chiangam bik lowa akut an phar chhuat chuan bang niom tak hi a khoi fuwa chu bang lang tlanga chuan electric current kal ti po ret hei huan sira in te po chu a phel dar ve a chu bang fima ndela kut nu bong thi sen po a in tar wa mai anjo chulai munaron wak ko thong po chuan chulai thil thleng vel chu hriat chiana chaka bang phim chu a han khoi ve chuan current chuan alo man ve a chawak thlo mek po chuan bang a molo wangin aring ro ti tliakin atla topa chu bang phim chu an rin ai da in asang ani thlonaron thlok mek po chuan aron sovele in apok ta pop meya zo chulai muna ding chu ake themte chuan aron del trepa ma se del chuan aron chan man lau vana thlona po khu an mu chuan tual chung mi te chuan an hrethiam lo le internet signal te po chu a down ngal vek maya ama trak lo tlan mekin bang a han suta atrak ma adan vek amu chuan nula pakhat chuan a hlau hle a break arab man lawa ani chu a him pha kho chunga chiana thleng an mu chuan fire truck lo tlan lo tuma ma se del chuan alo mu mana alo pharding truck driver chuan alo ti boya wang chuan thinrim takaro kalin achaba na chuan dela bekka aron ma thaya tuma ma se chu bang film chuan aron ti top chiang kher mai chu bang film chuan tong in repo theilowa asiama wangin thuziak le zai jer chawin anin be theya tol chung police te an ron thlen po chuan angai na an hrebik lo hle chu thil minga chuan in chung khurang tlang the air wall dom an fuwa chu khuwa chuan dam doi lama in en kolna om ve bok ma se chu domin a phel te chu an van doi tak zet nakin dewa chuan sipai le journalist thanem tak an ron thlenga sipai te chuan chu mun chu an ron hung ngala scientist then khat chuan an man ro te nen an scan boka en chin nan tui te an han phua tui po tiamin thel tui nang tak nial po lu tlang lo turin chu khuwa chu khar phui mak ani tian hreta chu khuwa serif chuan chu thil chu bel china chak leu thlata akuta dom a han de chuan a om chu ron nuam lovin akuta dom a han de chuan a om chu ron nuam lovin a pacemaker aron puak zuya chumi rol chuan a thaw top ngal chu thil than nu chuan khuwa chu a boy zual hle a mi te chuan an tlan bo theinan dom lai an tuma ma se tu emot chuan aron dang serif chunga thil thleng wang kha ni khol thil eng emo in dom a de chuan khol thil chu a puak thina lo ni a chu wangin lai an tum po chuan thul le a lei atanga metar zavela thu ka bom chiat thei a in ringa lei noi lama chuan azuk om thuk vak an ring to lawani ma se dom chu ngai to phak ba ga san rolin te ro lawin a thu khi alo ni a to ema chuan in sum zo lovin dom chu ka pa asilai mu chu ron perletin a thian chu fuin a thi pa chu chuat mi te chu a thi thabar zual hle a chu khwa chu dom wang chuan khowela trak chu khuwa chu doma wang chuan khowela tanga lak ran dai ang hi ania chu tiang chuan ni ruk lai anom to a chu khuwa tanga tuile cho lu na ti khailak ania del chuan luya kalin tui an mamo phuruk thei ani aringa ma se luya wa thlen chuan sanga te chu thilet rumin tuya chuan an lo laga a sample te la in en chun tur chuan a let puile a an en chin vel chuan tui chuan mei alo man kai theya dom chuan tui al thein pek kola pipe ti bungin chemical thren khat tuya alo luang lu thi alo nia chuti lai mek chuan sipai te chuan dom pon lama om te chu mun him ni an hriata an lo thia chuaka sarkar chuan dom chunga om te chu anu chon ta ni in anin ngaya den mun chu thunun phak bakin a so sanga mi te chuan engma ngai tu nei lovin do te chia in om ang chu an la
in thanom thin te po mel man chang zauta an beidon ema wangin tual chung police te chuan tear gas man angai hial nin an ria ma se omzi om chuang lo du than tu dang an nei lo wangin silai chu an phor le a voi ni na tan ma se aka ma in van ne siamin ru arun ta hlau mai chu chuan mi te thin rim chu a beng dai bok ma se chu dom chu alabo chuang lo wa chu dom chuan pon lam nen chuan al rangin ama point climate dang anei ani mel le zan tlangin mi te chuan tui chu an khola khowar nu chuan sipai te chuan an chung khat te anon troi khoma tong ka in an be thei lawa zai zio le thu ziak te chawin an be thei ani thian te le chung kwa te reunion po ang hle ma se dial chuan tu emo pan ma se dial chuan tu emo polama mi tong ka be po thei awa muwa sipai te chuan chu dom chuan pona mi te ti boilo nan nuclear bom man an tum thu an lo hrila dom nai vai mi te chu thiar chu vek an nia dom chu mi te an dam ko chu don e don lo hriat ani lo chumi puak tu la ka him nan bom sel tara an lut hloma ma se thil ho nan nei ran to lawa bom chu sang tak atanga thlak ania dom chu nataka suin a puaka ma se mi te bei sei lo takin dom chu chhelo mai poni lovin ari tak nial pon hrelo chu lom tur nge lungai tur hriat thiam har tak zet chu dom cha tak atang chuan an chhuat thei mel lo an mu thei chin chu bom wang chuan ti chiat vek ania chu thil chuan mi te chu ati bei dong le tak zetani ma se thil chu ala boy zual thoi don ni in alang zo le enji chu ram noya an lenga na thel lo in khu luk chu an muwa an han de chuan electric hian alo soka na thel te an then fire an han ti fai chuan dom te tak te le a chung ar tuidum om hi alo nia enji chuan chu ar tuidum chu kho dom thunun tu anga in a han bevela chana an don lo awang chuan an kut chu doma chuan an han ngata thilmak tak alo langa enji nu chu an ma taka aron langa an kut han lak le chuan anu po chu abo vele ngal maya enji chuan la om chin chiana ni hlawin an tlan ho ngala vin an thlen chuan anu chu hat attackin alo oma dam doilama in en kolna chu khuwa ala that vak lo awang chuan anu chuan anun chu chereng zo lovin athita enji chu ril runa takin dom bula chuan kalin enge te tura adu zotin awatapa chuta chuan dom chung ar tuidum om chuan ron sang ni om takin aron oma atu ka chuan chu ar tuidum chu an ina an store room ma aron oma mi pathumin doma kut aran nga chuan rong polin aron eng de a chuan chu doma chuan fingerprint hi aron langa chuan thian ar tui chu amakin fingerprint lok ang reuh hle a chu fingerprint lo langa kut aran nga le chuan doma rong ping chu fingerprint lo langa kut ahan nga le chuan doma rong ping chu mun khata akal khoma chuan ruma light te chu athim thuta chuan ar tui duma tang chuan arsi te tak te an lo chuaka chu thil chu amoi veu nan har sanna su kiang lem lo atu ka chuan pheng phele phi doma chuan alo oma chu boma tang chuan chuak thei turin thei to pa lo chu meka pheng phele pin ade na piang chu alo dum kau maya polama dom lian zok po chu alo dum ve a chu thil dum chuan aron ko ta vek maya polama dom lian zok po chu karlawa aron dum chuak ta vek mai avot hle boka topna lo thling ta mai ani po arin om hle a mi ta chu biak ina kalin an watong taya pheng phelep chu an chan chuat thei rangin dom te zok omna chuan vakala chu dom te atang chuan kunje thla pali aron lang thuta hrelem lo tak chuan kut thla chuan kut an han ngata dom atang chuan engwar tak alo chuaka ake da tafeka wa nei thla takin chu dom te chunga pheng phelek te chu adam chuak thei ta ni ma se chumi nu rei lo te a chuan ar tuidum chu alan dan rong dang lamin ain then tawaka
puak mấy turang hian alanga an tom im nak mun chu chim mấy turang hian alang bok midang chu tlan chu al han tuma ma se de la bial no chuan lau lo takin ar tui chu apom kanga mak tak mai leng hing po chu top zui ve a pheng phelem dam chuak le po chu an vela chuan alo thlok kwal ve a dom an khoi le an va bel chen vel hian thu beng war thlak deuh an don ngai lo awangin ar tui dum nen chuan ram ngo chu ar tui dum an chharna hmuna chuan an vakala an be sei ruk angin engine chu alo lang le a ma se chu mi chuan alien ani thu le thu cha an e awangin an chung khat telan dan a ho thu asoya chu dom po chu mi hring te an en chin na thil ani thu asoi tel boka chu ar tui dum chu tuya an da kiar chuan kho chunga dom chu a in hong don ani te na soya dela bial no chuan tuya a han the thlak chuan ar tui dum atang chuan ar si pink hi van lam hoin muang chang ina chawa chung ar si te chu dom chipa chuan an in tok khoma kho chunga mi te chuan chu thil mak tak chu an hmuwa ma se dom chu a in hong chuang lo chu thil chu alien te an fiam thuna nge dom chuan eng thuruk dang te nge ala nei